clear tu te chuvele vekule hole tun ruma chuan the jungle episode 10 kan clear ho vele donani pain chuan Irene le hekta chu aman trepa chuti lai chuan han tar chuan bedroom ati fai du thu pain hena chuan ron soya aman lo shramani Irene chuan chuakin chumi nuwa chuan hek chu aron chuak vele boka han tar chuan an thil ti chu ha rechiang hleya mase an ni chuan an thup shram Irene kung kai na chu pain chuan a chukang dian hlau ema hek po chuan han tar chuan engkim ma shevekani ti chu ha retoa amaro chu han tar po chuan pain na hena chuan a thil thriat chu a hril du bik chuang lo ani Florence chuan na thimu hil chu munom ti zet chuan a thli reng maya chuti lai chuan thok tu pakhat chu lokalin enge adu aron zota Florence chuan chu pa hena chuan na thi so karuma ron tirta che computer siam tur kaneya halo ti zai mai Florence chu a office lama chuan let lein na thia chanchin te chu internet lama chuan a zong kual vela a social media account chu thlir chiang velin sitarang chuan na thi chu a singular ni ti a hretei revalawa na thi chu computer siam tur chuan ron kalta a Florence chuan alo welcome thle computer buai puive lai chuan Florence chuan ani chu alo zar buai deuh seka Florence chuan na thi chu azuna chuan uaitira tum hlea ama hnai theang ber chuan a khosa computer siam lai chuan alo zar buai seka masen na thi chuan Florence chu a hnai thadu lemlo chuta na thi chuan Florence chu panpein Florence chuan aron kistone mo alo tia atol hnung shreta banga thleng chuan a tol phaya na thi chuan zui phei zelin Florence chu a kistone mo tiin a han ang dewa mase noilama chuan a kun hniama Florence chu alo lom man to hle mase na thi chuan engdang ti talo chuan computer hrui chu aron la chuka a hrui phoi de a engtin nge that theite lulang tin Florence thil ti sual chu a man sak tare a plug a han viru taka chuan a computer po chu a thavele mai boka Florence chuan a office a kolu theina turin chu tiang chuan ma la ani ti chu na thi chuan a hrechiang hleya Florence po chuan a in man chuak ti chu a hai big lo a chuadona chuan na thi chuan ka chanchin ni an chin na te po kha ka mu veka I history ka I clear lo tin ni kha halo ti Irene le naw chuan emo han lo ei duna Irene chuan naw chu khoya emo chu pui atuma ma se naw chuan chuna tura nei thu a soi tatlat mai tu nge an chu don ti a Irene na han zo ta kha chuan an professor nen chuan chu don ti anaw chuan a soi tamaya chu miom zia chu anaw chuan hek chu a chu pui don ti na ni chu thu a hriat chuan Irene chuan thalo wa ti hle maya hek chu a mi hriat chira nia anaw chu khoi chemai ang ti hlaw ani anaw chuan hek chu hriat lo zota Irene chuan hriang alan chu du bik silo a in thup shama mase hek chu chua pui lo se adu thu chu soi loi box si revalawa hek chu ron kalvein an bula chuan ron thuta dila an ni po chuan lo thut tira Irene chuan hek te chuana chuan kalve tuma mase anaw chuan ke men ka kal theya lom halo ti si mase an pahnia thla fal chu Irene chuan tum lem lo a chan po hek chu adu ve do to anaw chu thik de bokatin ni hek po chuan thilom zia chu a hre thiama Irene chu chai buai tuma Irene la lo thin rim tel box si mase anaw chu na hriang ti hlau ma a in sum sham sia bara chuan Florence chuan Irene hena chuan mi pa tu te main an du lo thu an la soi ngai lo ti a soya mak tak maya na thian adu lo mai chu mak a in ti hle maya mi pa te chu adu to kina soi sa thei ni na in ngai si ma se na thi chuan ani chu adu lo tlat mai ni chu wang chuan na thi chu a ngai sang le zuala na thi chu adu tol mai ni ma se Irene chuan isum le pai wang te ipa din hun wang te in an du mai chen ni ang lo tia na thi la chuan sum le pai chu enga ma ti lowa mi hausa te chu a hozok si Florence chuan na jungle ho chu mi hausa tak an ni lom ni tia zo chuan Irene chuan ni lo ve a then te chu din mun har sa taka tanga haron in la lian cho an nia a then pe chu an thorim na wanga hausa liu an ni ho chu mi hausa tak an ni vek kher lo ania ti in thilom dan chu shil Florence chuan hun kal to chu hangai tu leta a period lai ani wangina pum chu na thina chu wang chuan sigul te po chu haron tlai an je tir tu chuan lekha bu keng lo te chu a hrem tur thu a soya chuti lai chuan na thi chuan Florence chu aron en uluk le nakina chuan Florence chuan lekha bu keng lo ani ti chu a hre chuaka a buai he mai ti a mu chuan na thi chuan a lekha bu chu ron pein
Florence tor ai chu aron tur ta ni an zirtir tur chuan na thi chu ha shem ta Florence chuan Irene nena chuan ano panlai atang dei to na thi chu angai zon thu chu ha in puang ta chu mai ba ka na thi chuan alaka tang chuan engma be singai lo ti te ha soiboka ama ai fing dai zo ka ni ti po chu a hailo chutina thia songchang an soimol mol lai chuan han tar chuan Florence tan chuan in tur sial tak mai the jungle an ti chu halo sim saklea han tar chuan chu in tur chu special tak mai ani thu le chu in tur chuan magic anei thu an soi thin ti na soya a in chuan adu thu sam da chu athleng dik dom ti te han tar chuan soibok a in dona chuan Florence chu tong try in voinia hian ama kha mule ka duani hatia a in nurei lo te a chuan na thi chuan misual pakhat chu haron mana han taran he na chuan hepa hian arukin me che ho thalak sakani aron tia a phone chu han taran he na pe bok han tar chuan kalo en kolang ati nuwa chuan Florence chuan athil in chu halo fakazui ngal chumin nuwa chuan na thi chu Florence chuan aron backboard leya Florence chuan na thi he na chuan a ma thil dil chu angen non leya na thi chuan a theilo alo ti Florence hian na thi chu chan khat lek mut puya tuma ma se na thi chuan a bula mut chu tumlo a me che ria than te na mut chu adu hau lova chutalo in biak buai lai chuan an ni man pa chuan an phura chu lo se phela lo tum ve mek na thi chuan ka mi hriat chian te hi mut pui ka du reng reng lo hati lai chuan Florence chuan in dei puya ka som lo chenia zan khat chaw ni mai hati le ram na thi chu Florence lama chu na han thledewa Florence chuan ron kis do ne mo lo ti ma se na thi chu na chala beng lol mai na thi ka son nuwa chuan mi sual pa chu na phua no chu phel in Florence chu aron mana midang te chuan Florence chu atinang tin hlau ma se Florence chuan chu pa chu akel thu thrui maya Florence chuan chu dot le ma zong ka thiam velo ma lo ti ma se pon fenero ati thler pha chumin nuwa chuan hatar chuan bar chu ati fai mega chuti lai chuan Florence le na thi te chu han loin ma chona na thi chuan apon fen ti thler chu thui saka tumani khatia mi pa apai thlu mai awang khan na thi chuan Florence chu afak ru ve leya han tarana lo en reng lai chuan Florence pon fen thler chu na thi chuan thui sakta chuti amal vela lo khoi lai chuan Florence chuan nuwa ma lo ti ve leya Florence chuan chuti lai chu na chan china zota han na thi chuan anu chu aboral to thu asoya chuti angani wang chuan thileng kim mai chu ha ko atlak thu te athiam vek thu te chu ha soibok report thui ma chuan na thi chu thui zo hmal maya Florence chu an house ka wang chuan athik ti na thi chuan asoya chuti lain Florence ve thung chuan na poi du dan dan ni om theya zalen nai neya ka thik ve tho che halo ti mi sheng tu te mai hian limnat lon tling an nei lo ti na thi chuan Florence nena chuan soya an nei bak chu han du le zel ni omina soibok chui nuwa chuan na thi chu Florence chuan mutpuya som leya ma se na thi chuan ala du chuang lo atu zin kholo war chuan Irene naw te chu lam zirin lo boile pek leya chuti lai chuan an lam pan chuan hek churon kalin Irene naw chuan hek chu alo star ru le athil ti lai chu ati sula wang chuan midang te chuan ani chuan sutluwa chuti tluk ta ka chuan hek chuan rang takin naron pan ngal chuti tluk na lama chuan ake ati na ni omin Irene naw chuan asoya chu wang chuan hek chuan ani chu office a chuan shuai lutin awatan puita chuti ake te atuai dam vel lai chuan Irene naw chuan hek chu halo be seru hle anmit le anmit chu ain tong si maya hek po chuan thilom zia chu a hai tabik lo ma se chuti an pahnia lo in buai pui lai tak chuan Irene chuan ani pahni chu ron mutasi Irene chu athinarim hle maya nakina chuan hek chu kalfal nuin Irene chuan aron chu chal tani anaw chu no pang mai alania chuti angai zong ena en lo tur chuan atia ma se hek la chuan kanin kareng ma thleng lo ake tina ka tan pui ve mai ani hello ti ma se an thu soi chu Irene chu noi boxi lova chuti lai chuan an pia chuan nam chu lo om ve bokin enge thilom zia engti ziang in hawa hello tia an thil soi te chu ha thiam lo ani chuti lo in hau me lai chuan Irene naw chuan la fe tang chuan an ni chu halo thlir ve reng boka a u le an zirtir tu pa chu anin ngai zong ani ti chu thiam chho ve ta Irene chuan hek nena chuan kanaw hi lo ti bui to ngai suang che hati zuya Irene chuan akar thar chu khal chokin anaw chu phura anaw chuan Irene nena chuan hek nen chuan in shem ni ti na zota ma se Irene chuan
hek nena anin karte chu anaw nena chuan thupli shama Irene chu anaw nena chuan hek chu me chemi tak mai ani thute alaga tanga film khuranga isi te chu har shil newa mase anaw chuan chu tiang ani lo ami ji shelo ani kha mi thataka ni sin na lo ti Irene chu anaw chu shil fing don lawang riau an thian hoa baran ron lu chuan an thut na tura tak ma chon Florence chu mai na lo thua ani ho chu a thut na bularon thu tur chuan a hantia masemi rang te chuan a hanin non sap sapa nakina chuan na thi chu a bula thu tur chuan tia chuti lai mek chuan Irene naw chu bara chuan ron kala tum vea mase kong khar te chu a hong thiam silo chuti ai tak mai chuan nan fa kharon kalin Irene naw chu password chu haron chulu sakta thilom zia chu a hriat thiam awang chuan a chimom chu ron chuale don ta ni chuti lain in chunglama chuan mi paho chuan Florence chu loi fiam puyan tumel le meka ti chuan dokana chuan botol chu ti vira botol morlamina a kopiang chu andu du ti tiran tunga chuan fiam na game ming chu truth or dare tiania Florence chuan game chu tran ma saberen na thi chu fu tlat mai na thi hena chuan nang hi lo du ta chela e ka ti nga yang ti na zota midang te ho chun ka ho mai ma se chu tianga ti tur chu ni lo thu nam chu na shila chu tianga botol morlamina a ko te chu truth or dare chu thang turin an ti turani adu chuan zona ha zo theanga adu chuan enga mowa a chong hal thei bokang na thi chuan der chu a thana wang chuan Florence chuan a thom no chu hlip turin na thi chu ti tamaya na ti chuan an du ngai chuan a thom no chu hlip veta in chunglama chuan Irene chu lo omin pain chuan ron pana Irene chuan ani chu hekemotin thu phai choi ngai lowang ka ngai dam che haloti ma se pain chuan tu ne rang emo chu tiang chu soi tum le halotia tan chuan ne ti zia chu lai chuan thu ve re ngai nge ani Irene chu zota Irene chuan helai thut phone chan chu kre thiam veta helai hi chuan a re ema chu wang chuan thil ngai tu wau wak te bo kan pum pel thea nuami ti chanang chi chung ke point helai hi nuam ka ti ve to ni haloti anun khwar ru na ra tal chu thei da na hriani chuan hrilve nge turin Irene chuan pain chu nge na chutia in nge taka han lo thut dun lai chuan in hnuelama ve thung chuan na thi chuan thom no hak tura loi po chu nei to lova a ke korte chau chu chanai to mai nakina chuan hek chu a chak veta hek chuan Florence chu a ko wang chuan Florence chu zo na zo nge adu chona ma chon tin na zo ta a Florence chuan chona ma chon le halotia chuta chuan Florence chu na thi a kis tur chuan ti ta ne atira chuan na thi chu na hre le maya ma sen nor lui mio wang chuan na thi po chuan a zom lo thei tabik lo Florence chuan na thi chu kisa tuma ti chuan han pan haya chuti lai ta chuan Florence chu a chat thla ni khor heloi no om zui tamai makam ti ema wang chuan a thiam ni ti nei zor lui luaya chumin nuwa chuan hek chu Irene nen chuan in mulein Irene chuan run lama chuan lu puya tum lea ma se hek chuan chu tiringo ta lu ngal thot chu du len lo eng ti ziang nge nia chu ti tak mai ruya om ti te zotin enge dik lo ti azota Irene chuan nang hi chak lo ani itum dan kha chuan pain thei hil turin min pui thei in tiama ma se min pui thei lo pain hi ka thei hil thei lo ani halo tia pain nen chuan muni mo ti chuan Irene chuan huwe lo ti ve mai chutia lo in biak lai chuan Irene naw chuan nan fa nen chuan lo en reng maya nan fa chuan achi mom chuin Irene naw chu thil dik tak alo hril lu wangin bar chuan chuan aron lu pui lo ni ti chuan pin dan lama chuan Irene chuan hek chu pot lu ta atuga chuan an office lama Florence chu me se pakhat hian in tur ron pe a na thia chuan a tan lio a special taka si mani thu hril zui ti chuan reilo te an company ho tu pa ber apa chuan tlain meeting chun tran ta IT department lampang chuan server dan forward wang chuan server thar chu nei andil ruga an ho tu pa hena chuan proposal an lo siama chu thil chu na thia ro man na ni ti hria ta wang chuan Florence chuan apa chu pom turin anora apa ro chuan pom no thai na hria a capital tur tam do ni na hria an company chuan lo wa hlawani ma se Florence chuan apa chu pom me tur chuan atia chumi nuwa chuan apa chuan pom lo thai na hrezok le si an kal son nuwa chuan apa chuan Florence nena chuan thil re reng pom hal du du lo turin atia uruk taka ngai tuana seng ma sazel turin thu ron boka company chu amalain kol theilo huna afanu chu na ro chun don sia chu wang chuan afanu chu azir tir uluk le abil pa tur chung cha ha po chuan apa chuan thutluk na sim saka
apa sau tur po chu apa chuna than sak don ti soibok chumit lai po chuan mi pakhat nena zanri ei dun turin apa chuna tia apa thu chu Florence chuna hil ngam lo chumi nuwa chuan na thi churon kalin Florence nena chuan athil pek chuan ati ziom le ziom lo teron zota Florence chuan a pen trong chu thila siam wang chuan a ziom hle ni omin lo soi ve mai Iron chu anau bula chuan ron kala anau chuan zo na halo zo nual mai anau chuan hek nen chuan in kara nge thil thleng ti na zota ma se Iron chuan a hril thadu lo chu tiang te ni wang chuan anau chu Iron laga chuan a thinarima Iron chu biak po be thadu lo ani ti chuan chu min nuwa chuan Iron chu thin rim chat chuan a chu san ta dai maya Iron chu a ngai na a hrelo hle mai Florence chu office bona lo thut lai chuan na thi chuan ron pana alungai mela wang chuan na thi chuan a bula chuan mi ho sa hoina in har sat na hi eng tiang chiang emoniang le lo ti chuan Florence chuan itang chuan thil lian tham chuan lo mai the lo ti zawa apa sa tur po chu ama chuan a thlang the lo ti na thi hena chuan a hril zuing hal ma se na thi chuan enga ti mo lo ti chuan Florence chuan apa chuan a thlan sak don ti a soya chu po chu apa chuan a hmai wang ani thu te a soi boka na thi chuan eng wanga apa thu chu zom tum nge ani a zo chuan Florence chuan ka pa chuan min hmangaya keima le keima ka in hmai boka katana thaber dur chu ka pa hi na hrebok si ani ti na lo changa apa thu chu tha ria si chuan en ti zia rendezvous chun ron kal nge ni na thi chuan Florence chu zota Florence chuan experience sama mo wanga kalani thu lo thil ma se na thi chuan mishing te an nuna limnat lon ting nei te chu rendezvous chuan an kal ngai lo ti a soi zuya chumi zana chuan rendezvous ron kal le tur chuan ticket chu pe zuing hal ma se ni chuan mi padang hu atum thu chu halo soya ma se na thi chuan ron kal tur chuan ati lui tho mai chumi zana chuan Irene naw chu nam bula chuan ron kala idea thara nei thu chu ron soin nam chuan lo support lo hle mai ti a hnera chuan a hril zui bara lu theina turin tran puyang e na nam chuan lu tir zui vele tani chiti lain Florence chuan apa mi soi chu halo wa muwa chu pa ne chuan zan rian eya ma se chu pa chu ami du zo ani lo a trong du hu le lutuka Florence chuan chu pa chu angai na zo ani lo ma se pai mutura ti wangin awa mu ve mai ani chu pa chuan fiam thu thin zet ta chu thoin ama chuan anui puya ma se na ki na chuan Florence chuan chu pa chu nui lui pui vein a thil ti dik lo ta chu a hril ta zeka ti chuan rival lo chuan a kal san ta daya rendezvous lo chuan ron kal le ta adu dan chuan na thi te ang chu adu ani ma se pa chuan na thi chu adu don si lo Hunter chuan the jungle anti mai cocktail chu lo siama hek chuan mi thar ta ni ti shira wangin enthusiasm nge ni zota Hunter chuan ita turani lo ani ati nuwa chuan Irene naw chu ron lutta asikul no pangina bararon mutamai chu hek chuan a hret hiam lo leya ma se Irene naw chuan helai muna hi chuan zirtir tu le no pang angin kanom lowa puitling angin kanom don nia lo ti tarewa Irene naw eli chuan helai muna hi chuan hek tin ka ko thei cheng em hatia a chung chang chu a hrevek to ni ti hek chuan a hret hiam mai reivak lowa chuan Irene po chu ron thleng vele tanghal maya Irene chuan Hunter hena chuan room chu bukadila ma se eli le hek te chu room a chuan anom to ti Irene hena chuan a hrila chiti lai chuan eli chuan hek chu halo pong sual ve mek bok ma se hek chuan ani chu khoi atum lem lo amut pui thelo thu chu ha hril loma Irene nen chu rein ngai zong em ni ti te zot boka ma se hek chuan a hril du chuang lo hek chuan pona chuan chu sana tuma ma se kong khara chuan Irene chu lo ding reng to Irene chu chunga chuan ron lutin hek chu beng hal throi maya anaw eli chu amut pui ni a ngai ani ani la chuan a thom hno te chu alo hlim lang le bok pusia Irene chuan hek chu a hau bora anaw la chuan eng malo soi bok si lo Irene ang chuan thila thleng lo ani ti hek chuan hrila tuma ma se Irene chu na ngai thadu lo Irene chuan hek chu a hau pa chuan eli chu a kai chuk ta dai maya bara chuan nan fa te na thi te le petai te chu an lo tru kho ma han thil hria chung chang chu han soi hoa ma se ngen hria chu an soi du chu lo chuti lai tak chuan Florence ron kala Hunter hena chuan room bukoron dilta chuti lai mek chuan Irene le eli te chuan loin hawa Irene chuan naw chu beng throi mai chuti ani wa chuan eli chuan Irene chu tlan chit san ta daya tuna chuan Irene chuan pain chu achana hek po chana tuna anaw eli chu achan le boxi
amal tariyo wi hinai ria in chung lama chuan hek le pain te chuan loin ma chon meka pain hera chuan hek chuan Irene na an mudun thu chu a hril ta mi mai ni pain chuan Irene chu tin ma ti lo turin hek chu tia ma se hek chuan Irene chu mai mio boxi ti chuan episode 10 chu lo zole ta thlia tu lenga thatu te hatok thelo thlir zo wain kaloma lo dam lo sel ula episode 11 nen in mule thui kan tum do nia